Ägeri Switzerland laili lama nuam tak mai Eierhals hian kalau lo macheu hming lo chhuahdan hi tualchhung thawnthu chuan Eierhals atanga lo piang anti ania Hmanlai hian zing mahni na thawh hlim ema au vak thin khawl neitu pakhat oma chu auri chu tualchhung chuan anti mai thin ani kumtam takaliam hnu po in chu hlim na le thlamuanthlak chuan hmun hi ala luah renga Hmanlai khawl kha to lo ma se hmun mawi bik na hi chu ala danglam chuang lo dilkam in nai pheirwal hian huan hringdup mai le tuidum pol mawi tak mai lo in lar hian rilru akap chang khai huai mai ni launa zong da thla a ha chol na hmun tling tak set ani he dilkam nuam tak maya chuta tuifon ri ngaithlak pa a Ägeri tui tiang hlim tak maya ke hanchia dai veng tluka hahdam thlak hi a chuang lawang khovel thil thlak le phikwal zong te thei nila he tui dai rai nena han hle mai hi chu anuam thlot mai ni hmuna ke pen tin te hian nuam ti na thuk tak le hlim na min thlena hmun hlataka kan zon kwal thin hlim na le ha chol na dik tak chu mani chung ril thlamuantna atang hian alo chuak thin ti mingsiat non tir ani Can you also give me the camera? Or I have to lift you up.